Sinin chân na chuan klapa mei che chelo ve tak mai shi yu hi ama lo thu in a pasal le mei che dang mudun lai a mu wangin zu lo ina chuta mi pa pakhat lo kalin u nau nu I pasalina uire san che a I chen ma in uire san ve ta che ti ya in tur dang ron pek chuan shi yu chuan pot na yin chen ki tangin a ron tir che em ni a ti a chu pa chuan Miss Shenin nem tur a ron tir thu a shil chuan shi yu chuan han chai kwal vel te te in engtia min ti lom nge I tuma a ti a chu pa la chu lawin huam hle in shi yu chuan thui oi hle mai experience po inga don hi a ti a chu pa chuan voi khatna tur ti a soi chuan noi sukin a hrisel na report a dila shi yuin en don chia tia chuan mi pa pakhat chelo ve tak mai hian a ron chu saka chu pa chu a pasal thianpa kin jaw ni in ani nei ni pon thiana atanga shi yu bula ron chu chuan shi yu chuan ami pa ompui pa chu kaltirin lom vak lo chuan chwa ve mai atuma ma se kin jaw chuan lo dangin khonge kalitum isoi fia don lawem ni a ti chuan shi yu chuan kin jaw ka pasal poi ni lawa engwangin nge I hne na hian ka in soi fi ang a tilet ve khera jaw chuan I pasal laka phuba la ki du lawem ni a ti chuan shi yu chuan du po ni ila enge min ron muto a I du chuan I u naw pa du tak chu va shil ta che ti in a thawa kin jaw chuan a hrisel na report lo mu in alama apot na ya min nupui la I uire san ve don nia I omanom pha mayang ni china I chai kwal vel dan kha ka du song takani sex to sexin ba ka man thawa a ti chuan shi yu chuan akura cham thawin a kisa du tho taka in kis zelin ankal thui don chuan jaw chuan a hair clip lak sak pa in engtangin ngei du a han ti vel shi yuin du dan bi ka nei lo ti in jawin ani I pasal nen engtangin ngei ti chin a ti le chuan shi yu chu alung oi ta vak lawa jaw chuan ngai dam dilin I pasalin a chakna zong zong pon lama amang ti kalo thei ngila a ti le shi yu chu zalo takanuin I soi le chuan kakalang ti ve makin a in hera ma se jaw chuan kes le ngalin zan hun chu an mang dun tabok anuwa shi yu ain boy lai chuan an hun man dun ngai toiletin jangji yan chan pa chu a zei reu hle mai a ti supa roma le chuan jaw lo la chu chu mu in ila omelo a ti a jaw la chuan thinlung poi nei lo ni zana rang thum lai min ti puya ha chol na hun po ka nei lo min the chhoi tum nga lamo alo ti shi yu chu tho hlua yin a pasalin airport ta alo lam tur thu a soi chuan changin a chan no shen ki tangin a ron lam tur thu a thon le ta chuta jaw chuan pan na yin chenril ruk tak takem ni a ti a shi yuin lo mel vak chuan email kha ka ring de ka ni mo I pasal ka shil I hlau lawem ni a ti le a shi yu chuan hemi chungchang hi shilo angin omang che a ti a chu vele jaw chuan kol dongin hemi boy na hi min chin fel sakla ingen na chu ka pom sakang che ti in anuya shi yu chuan aril ru in he miler hian a mei cha boy pui turin min ti vela mo ti in kol chu a changa le lama mi in kin jaw in mu puya aron som chuan shi yu chuan a poi ka ti tuna shi chuan a mudu lo che ti ya a chan chuan le lama mi chuan tungya ni aron zota shi yu la chuan tuna zingdar khatle a chan ve ya mei cha nen an oma enge thleng se irin ti ya changin kol chu a da a jaw chu lo noi sukin shi yu chuan irot angin ka ti a iti ve thei nge ka be se a ti chuan jaw chuan pot nai shokin cheni tum tak takem a ti le a shi yu chuan lunga su ka chen fel huna ibula ka omang a ti jaw chuan a cha chu ti ya ain hak fel lai chuan shi yu chuan poisa transfer in jaw chuan 3000 bak mo ka tlom viawem ni a ti a shi yu chuan hotel omman ni thu in alo chang jaw chuan a cha e a le pe ka chuan ka chit ni ro se a ti a ma se shi yu chuan kanin kara a le pe ka omlo ti in a chhuak zui dai
atu ka siu na thoka a boy em lai chuan jang chuan chuan lam siamin Harbour City ya akal thu chu a ron shila chumi lai reng po chuan a me che kop nen chuan an om du na siu chuan she thiam ngalin a na thona tura chuan do sakna te chu a hlan ta vel mai mai ye zana chuan jaw ina chuan kalin a hon na kot po jawin alo thon wang chuan osam takin a lut maya in chhunga en kwal lai chuan jaw in bo zo chuan na ban nuwa local ichak to hle ani mo ati a siu chuan karila chamania ati chuan jaw chuan thil dang da ya lo nga in ka fai to local ro le ka in ring to ania ti ya ban pharin kwa atum chuan siu chu lo in bumin ei tura zong ta dai ma se engma ei tura lo om lawa jaw chuan o khatyang ril jam khamoi soi ati a siu chuan enge ni chuang ang ti pa in noi lama mela ha thlak ti mel tak chuan khonga in min byak ma in thom noi ha theyangem a ti le a jaw chuan shilo dir vel su man ro a po min man kha lo ngak la noodles ka siam don chenia ti in akal ngal siu chu na thok le ngal mol molin jaw chuan noodles chu arun chopa siu in ei pa na tho chuan in company hian ei tura pelo chewem ni a ti ta ringot siu chuan an bai deuh thu in a chang maya jawin atuyem khumlam nen khai khinin a ti le chuan siu chuan a that ve ve thu chuan a chang maya jaw chuan karin lo dan deuhin ya a ti chuan eng angin nge min rina ti in a zot let jaw chuan kalorin dan chuan manlaya an nupui khir deuh ang khan jangji yan dik lo na shereng chung pon I chen lawa ma se iti om lo deuh iti le thosia fel le thuoi mel deuhin ilanga ma se ataka chuan I zai phian ati a ki sa tum chuan siu chuan lo dangin eng tianga tam nge muduni du ti ya zo chuan jaw chuan ka tilom tok lo che em ni ati siu chuan tilome mi dwa thei takin ya anuam ka ti ati chuan jaw chuan eng tin nge mel dang lam pumya lowin hetyang hi isoi thei mi sang sang ka lo tong ve to ma se nang ang hi ka voi khat ton na ati a siu chuan he in lai chi na hi chhun zom zeli du chuan thil chen khat kan ti felangai ti in tu na tang chuan ama ang thau khan mi zinga min hlatla ani lo chuan in chen na ti boin ka chan tur ka nei thei lo phang ati chuan jaw chuan poisa ngai poi mo lowin ani chau kha I du tura ka lo nga ya alo ti siu chu noi sukin chu iti thei lo ni chuan zan in hi atop na ani ang ati le maka jaw chuan noi suka pot na yin chumi chung chang chu I thu ani lo ka hlau khop mai tu na hian ka du chuan mi zong zong ne na kan mun dun thu hi ka soi thei I hlawem ti ya chai kwal chuan siu chuan ani chuan tu na hian media a post la ka mail itilang chadeu donia ti info na leka I post huna chuan jangji yan hian soisel tu chu anei nge yanga chuan nang chuan I dam chhungin I thianpa I phasan na wangin miswal ini to anga chuan kei chu a lo bera mei che kholo tu man an nei ngam to lo tur min ti anga kanin me veu tho mai a ti chuan jaw chuan ole katlome itan ka tiang tu na chang chuan hlim na chau ngai tu ang ti in a thawa siu chuan iche dan wanga ka ro chan tur ka chana ni chuan zang na dom nan penalty fee min pe yang a ti le a jaw chuan isoi omja chu in rem na kan sai na ngai ti ne emni alo ti siu chuan nilowe in chen na afel ma chu min pe anga in chen na ka ti fela ka chan pol ka nei huna ka pelet ve kang che a ti chuan jaw chuan kut bengin zai hle mai jangji yan hian kanin kar hi lo shaman ta se ani lo pon alo bum lo mai thei che a tu nai mi sia hi ka du riau ti ya punolin sofa a chuan na ngata siu chuan lo beng sokin jaw chuan beng na reuh hle mai iti le du em ti in a chai kwal vel siu chuan I leu lutuk kan la soi fel lo ati lai chuan jaw chuan deposit tur ti in clear pe a siu chuan chi chu enin jaw chuan Harrison 4 million atokem ati chuan siu chuan atau lutuk adang thlang ro ati a jaw chuan chi chu ortirin he hi la ro adang chu khum lama ti in a lem kwale
deposit ka pe to boka pa ngai takin minam pui thei tu MT pa chuan in ki sin an du tho tel tela anwa chuan jaw chuan I thlan na sa hle mai a ti vel chuan shiu chuan min hla dro alo ti le mak jaw la chuan min manga min du lo le a mangai na I nei lo hle mai ti ya in bol pu ya tum chu a pom don lai chuan shiu chu jang chuan a ron kol jaw chuan la tura mit mei nga lin jang chuan du tak ila holawa mi a ron ti a shiu chuan chadeu chuan a hole holo a zot le ta ma se jang chuan a mei che ko bula ala om reng wang chuan I coffee machine tur ka cha alo thlenga kongka an hong theilawa ti in a chang chutia anin bek lai chuan jaw chuan shiu chu alo fop kwal vela shiu chuan na alak lo thu a soya jaw chuan meeting ne ngai thu soin ka mangai che ti in a mei che kop chu amut puya an thom chu shiu chuan she manin kol da pa chuan tui lo dewin keipon ka mangai che a ti sap jaw chuan I mangai dan chu a lem riawin ka sia lem chang thiam takini I bum vek theiania I thiam na mang hian mi hausa zok I nei thei om sia keima hi min bitum maila a ti chuan shiu chuan ani kal sanin ka nei che anga gol tam tak ka du do na tiya a chai vel chuan jaw chuan ni na ka mo lo ka theina lan chhuatir na hun min pe la ka du ti in a kis zewa shiu chu in bol turin a thau zui atu ga chuan shiu nakal chu mi papa khathian ron su in chu pa chu a u nau pason jawu alo ni a jawu hian a u nau nu anga endu lawin angai zong tla china shiu in a mela mucha chu lo na nei nga lin a om dan thup sham chung chuan u nau pa engi hetai ron ti in a zot jawu chuan thil boi pui lai a nei wanga lo kal ni thu soin zanja ei puya chuan a som nga la shiu chuan a pasalin in lama alo nga thu soin zungbun chu atilang khera kalmaya tum chu jawu chuan pot dingin thil eina tur ka buk fel vek to a ka che tang chei u nau pa hi min ti thin rim su ti ina ko a shiu pon she tak chung chuan a zui le ta top thila nei lai chuan jawu chuan an nu pachan chin te chu a zot vela shiu chuan an hlim dun thu a soi chuan jawu chuan ani chuan tinge gangchenga me chedanga ompui thu an soi si ti in shiu chu lo phu zokin a thil in lai chu a in ti buak jawu chuan shuk sak pa in khati lai khan soi boy lowin pasala in ei nga la khang kum chung zong khan ihlim tak takem a ti chuan shiu chu in hum ru chol cholin hun liam to alo langa a pasal nei tur thom no in pekin in nei certificate ta en lai chuan jawu chuan ron ti buain lung oi lo tak chuan engwangin nge jangji yan hi inei enge ka nei lo a nei bik a ti a shiu chuan a chan chu nang ang lo takin a u nau nu chunga ril ruten om apu ve lawa ti in a chang in nei certificate chu a chara ba ka apoi mober chu ka manga yani a ti let saka tun hun lo lang le in jawu chuan tuna hian jangji yan hi chenin karalin jang changa lo le tang che min no luisu ani lo chuan ati lai mekin kin jaw lo langa jawu na mu chuan za takin na be nga la kin jaw chuan mistan yom ve a ati shi ba byak chuan jawu chuan inin sha amo ti in lo zot nga la shi yu chuan kin jaw ne na anin kar jawu sha chu a lau ru le a angoi reng wang chuan kin jaw chu chu thla in mistan kanin she nai ti isoi do nim a ti vela shi yu chuan kanin she chiang wak lo Mr. Kin hi ji yan chan chata kanya kanin mu ve zeu zeu ringot ti in jawu chu a shil nga la anin kar she chiang wak lo ti ya soi chuan kin chu lo nui sukin jaw ju chuan shi yu kwa her pa chuan ama in yu hian a soi ngai lo cheya a makle mai ti in a thut puya a kwa na chukin chuan lo en chik le in yu le Mr. Rio chu inin ngei me hle mai a ti chuan jawu chuan in nel mel tak chuan u nau nu ani thu chu alo soya shi yu chuan a ril ru in kin jaw hi a om re ni chuan jawu hian kanin lai chi na hi a she thei mayang ti in a lau thong ru hle a
chu ti lai chuan hmeichhe pakhat lo kalin kin chau chu eitur a thlen to thu no tak hian a ron hrila chutia anin belai chu hriu chuan alo thik ru ve hle a kin chau po chuan a thik nan a ti lui ve deuh khera an kal don chuan omze nei taka hriu signalin hunnam tak mang tur ati in an kal san zuya hriu chu thota huain jawu chuan Shenglin biology fa panai chun Mr. Kim ilo sharinga alaka thil du ka nei wangin Beijing hi local ka ni a minpui turin kin jaw hi bero alo ti chuan hriu chuan ani chu mithil thei Shenling president ania engwangin nge ke yang housewife mai thu soi chu angai thlakang alo ti ve maka jawu chuan how fan group hi akal chat pho chuan inu le una pa hian nun nuam kan nei ve thei do na ati le chuan hriu chu zalo taka nui sukin una pa minu vo ti ne emni ati a jawu chuan engtin nge vawani theyang yu nangpo hi yo chung ko mi ve thawini hi theihil su ati a hriu chu topic dewa ho in jiyanin alo kola technician in an ina thilan lo siam chung chang chu adu zong ani empty te aron zot hriu chuan do tak engtik ngei lo ho don ka ngai lutuk che ti pa a kongka kot a me la chuan a hnung lama chang kin jaw chuan aron kwai her thuta a aw na salutuk chu jian chuan thil omza ron zot ngal hriu chuan shenki tang ina akal thu le an uin ati boy wangani thu chu a soi ta ringota kol da zui ngalin kin jaw chu engi hetai ron ti ati ngala jaw chuan thuruk ka shi chuak ti ron shil tur che in kalokal ati hriu chuan eng thuruk mo ti in ni tin hian email iron in lan mai zan ina dei ti nei ni lom ni tinge khanu thin rim kha I hlau lawem ni ati chuan jaw chuan ka unang nu ni kha I thi kem ni alo ti a hriu chuan thik angalan chu du lawin tunge thika inda sanglu tuksu ati a jaw chuan ko deuh ang hian ni langa ma se ka kis te chuan iniam le thosia ka shilang che tuna hian in chunga min shwai lut lawani chuan email lan dan kha thil ti swali ang box ya CCTV ya khian lang vek don ania ati hriu chuan kongka hongin lut batur chuan ati ngala anru fel nuwa CCTV footage chu deletin a pasan le a me chekop thla ka dong ha zata jaw chu lo nui sukin kolom puye che in chen nan fin fia na I don bela I chan pol I dong thei chep to e ati hriu chuan coffee siamin jaw bok chuan yo jawu khan adwat me hle mai che ma se irin mel vak lo ati le chuan hriu chu thohuain coffee dem ka pasal thil pek hi in ve chin ta che ti in a pe a jaw chuan atui hle mai lo ti in hriu coffee in lai chu pot thu tin kan in to boka tuna chuan business chan to ila ti in annu parum lama potin akis ngai buan buana annuwa tholoi loin minnar kalo ringa baka hei hi innu parum ani boxia ati chuan hriu chuan tinge fel mel dewai omvela fel tak la chu heta hian local do nim ni alo ti let jaw chuan iti deke kan kholo ve ti in a kis li a ma se hriu chuan thom sha in jangji ya nim ni ti in a hlau thong ngal jaw chuan ngai sam mel tak chuan engtin nge kan ti ang man kan tok don ani mel ti in kong kalam chu a hoya ma se jang chuan abel nu chu ron shwai ho in aron in kis luta pon lam glass chang chuan hriu te chuan an lo murenga jang bel nu chuan I lo thlen ralin I ina min shwai ho ai in nupuin asha chwa I hlau lawem ni ti in a zota jang chuan hetianga ma a hian aron ho ngai lo nuam kan chen thei ti na ani mai ti in khum lama du tholu tuk chuan hun man pui ngala chutia anom lai chu jaw chuan I pasal chu a zei hle mai an rei mel sia ti hian an zo hun kan lo ngak don ti na emni ati a hriu chuan thil ngai to chuak thutin dimte hian in chunga chuan lutin room pon lama chang chuan jang chu a au ta ngala jang te chu top ngalin abel nu chu a be ruk tir nga sok soka hriu chu nui sukin kongka a hundon chuan jang chu aron chuak
siêu chuan engma shilo ang deuh chuan dutak tingai lo ho te thuta kar le ma chui lo ho don lo ti amukatia ati chuan jang chuan o a company meeting kharin aya zo Malaysia surprise che ka do a ilo ho ma ka ring lawa ti in chuan lam siam nga le si win room kong ka hon don chuan jang chuan dang vatin ka thlen ve le kamu hil nga sia ala nok lu tuka ati chuan si yu la chuan ani chuan ka vati felanga karma sa khan intify tu lo kala ti fai ngai le to alom ti in kong ka hong thu tin lu lu tum le a mà xe chẳng chọn lâu đăng lệ in đôi bề là lâu riết xuân in hoa nhà chuang chu tu nghe lâu cal enila thì in an xua ca bố nát xuân kinh trào lâu omin chẳng chọn he nghe rồi thì thì ngà linh kinh trào xuân chuyện đó mà hiện thiếu cái bài bùi lóc ca lâu hồ thì cái xia cái lâu cal này hi in bắt ni in bố ca dần dần hawila thì xóm xuân chẳng chu lâu lom lệ in ni đồ tạc kinh trào hiền mình chỉ đôn chuan cái này bấy ngày tu ra nè alo tiếng ngà la chỉ hiểu bộ nuôi derin nè thì in áp hệ khó khắc đồ chuan alo ta à cái chia tiệt chuan chẳng chút thổ hòa in una pa cái lom lụt tục à hun ta cái lâu cái là nè à tiếng ngà la kinh trào chuan các bụi cho hiền cái mà các in bụi ăn nè thì in lim tắc chuan anh in quả à atu ka chuan shi yu chu shan ki tang nen in mu in thil thleng ve la shil chuan ki tang chuan jang ji yan chuan mei chhia alo shwai ho amu ti in a au deuh hlua ya shi yu chuan ni khuma an dun lai kaman che pa kha milak tak lo pa khan run ti boy vek lo se chu tuna te hian in chen na ka ti fel to ang mo le taka engtin nge lo yer chuan a soi ti in a zo zom nga la ki tang chuan a soi dan chuan video le thalak vel te le anin biak na thil fin fia nan nei theila atia ati chuan shi yu chuan thalak chen kha chu ka neya ma se ala tok law nakina camera thu ruk tur ve lo ngai to te ati chuan ki tang chuan chu tiang thil chu ibul ve la ikam do na mo I ngai to changem alo te chuan shi yu chuan jang ji yan thil ti ruk vel dan hi chu ka kut pha ka sha chan tu khian ka she chiang ati a kin company lo langin meeting an lo nei me ka jang chuan kin jaw chu lo ko lin a mani ya apui wang khan lom thu aron shila kin jaw chuan ama khan ka shil to che a to na chang chuan hetiang thila hian film khur to ang che in nupuin aman chhuak le che ani chuan boina I tok don ania ti in a shela jang chuan lunga su ka thil ti hi ka shalom hot spring hotel nei tu kha isha te ro room in lo book sakte car le ka nupui ka shwai duwa I man chuan lo kal vela ti in ron som zui zata chutia anin biak lai chuan a hnung lama chang a unaw nu chu lo ding rengin kin jaw chuan ole min som te chuan hun ka lo in sia mang ti in call chu an da a anaw chuan hnung lama chang a lo ko in hot spring a ikal don mo mi shwai vela a lo ti ngal jaw chuan ka thu ani vak lawa tu mai she ve si lawa ati chuan anaw chuan I chan te ka mu ve du alom a bikin mani restaurant na kamau nu kha a mel chabok si a ati chuan jaw chuan mau nu a lo ti in anaw chuan ka ti omja chu unaw paji yan nupui kha a fel mel box ya ka kom chak lutuk ati chuan jaw pon alo rem ti ve a shi yu na thona lo langin yowin alo ko chuan a reject zela anwa message in ho feng nen an sum don na chan chin chu azota yola chuan I unaw pa ka lo kala minti lo mitum lawem ni aron ti vele shi yu chuan yoin ho feng a soirem theilo chuan a chunga a chuan a hlawa thil ngai to thutin jang hne na ban na lo shrai tur chuan a shil zuya jang ne na an ho tur chu ya chuan lo mu in alung oi lo mel hle a shi yu chuan melin lo na anaya jang in omdan dik lo chu sha in azot shi yu chuan yo jawu ka mu in ka sha a ati chuan jang chu kal nga la tuma ma se shi yu hlau thong chuan dang batin jang chuan ka burai om chuan tu man an tin na lawang che ti in hnem zuya jang chuan hot spring hotel a book tho shilin I ha dam don nia ati a
siu la chuan ril ru in hun thataka ni alo ti sep Hot Spring Hotel an thlen chuan jangbel nu jangwen khan lo chhonin inme shatir na te aron neya siu chuan ril ru in anupui omlai rengin abel nu lo shai ve ngamania lo ti in jang chuan du tak I chaw thei sia pui tu tur che ka lo zonga ati chuan siu chunui derin lom thu te chu a shil vela in chung an lu don chuan siu chuan kara athil a thei ngil thu soin lo valu san tur chuan a shila an kal nu chuan pangpar kara camera a thu ruk lai chuan a hnung lama changin jaw chuan a ron kwa thut jaw chuan kaman che police ne na ka hlan don che em a ti chuan siu chuan I thutiam kha thei hil su a lo ti mak jaw chuan helaya da hi enge changkai na ti in an pe a thingkunga chuan da zok turin a shela siu pon da ve mayin jaw chuan ka puina sa che sia enge loman ka dun ve ang a ti a adu soi tur a ti chuan jaw chuan zan ina ka roma lo ka lang che a ti siu chuan na mel deuh roma jaw chuan tinge I pasala omwangin ingam lo tin emni a ti vela siu chuan ka sha e tia kala tum chuan jaw chuan ki sin akal san siu chuan aru ka thlak chu a ne so hle mai kei chau hi khovel me chia a pasal bum hun nga kan hia lang a ti zui sepa nakina chuan thilan e khom lai chuan jaw chu an pi a ama te chuan lo thu in thila ngai to a siwin a thlir lai chuan ja u nau nu chuan ka thiam lo vek ani nimin khan zan je ei tur a ko lo tur kanya ka u nau pa hi ka pain a ho pha a aron ti chuan siu chuan I pasal nen anin ngei vak lo bem ni ti in a zo chuan u nau nu I shelo ni kha ka u nau pa nen hian u kan la neya kan upa ber chu abonin atet laia chang ro lo tu tan an hwal to a khati lai khan kanu le pa ten fadangan nei le khan vanu an du a mase mi pa alo ni ta sia chu wang chan ka pa hian angai na lo lutuka abikin ka u in accident a to cha khan ti in hun liam to alo langa a u an zai lai chuan apa chuan jaw chu bengin tinge nang hi na jok lo changkai na omlo ti in alo hawa tu sin lo lang le in anaw chuan khati lai khan kan upa ber kha una pa shwai tura kal hi anya mase accident to kin che thei lawina om pha a chuta chang chuan una pa hian ril ru swal pu in kan upa ber ti na tuma an ngai ta a ka sha thiam thei lo an fa te vek kan ni sia tingi ang khata an en mai lo le atinwa no a shiu chuan khongai hle in a tho hlwaya a chan chu mangai na don dan ain an lo wang ni in ka sia ti in ani po anu in a una pa in alo ngai melwanga lom jok turani thu a shil lai chu angai to leta zana chuan shiu chu mu hil derin jang chu arukin a chuak ta za zala shiu chuan rin ang chia in ti sapin an omdan thlir tum chuan a chuak ve ta nga la jang te chu pula in che in an lo hlim dun hle a chutia shiwin a thlir dun reng lai chuan jaw chuan alo shwai son ta da ya an liam chia tia jang chu ngai that lo na deuh nein a hoile ta ma se tu ma a mu lo wang chuan hunan man chhun zom le nga la jaw chuan in chung lama shwain shiu chuan tinge heta min shwai min hui hlau lo em ni she chalo kai ka du lo ania ati chuan jaw chunuin tinge thil chalo hli re ngai to a ka ruala local turin ka ti che 6 min man pui tur ni lowin ati a shewin akwana tal sonin jaw ku thi ser ser mu chuan a chana zota jaw chuan eng tham wa ka ni lo ka thi pha lawang reilo te minom puila ti in a som shiu chuan a ma a anaw thu soi khangai to le tin om chu arem ti a jaw chuan in tur hi lo phorin an in duane shiu chuan vo in awang khan kalome hetia imuthil theilo chuan iruwa thil omte phoi chhuanan min mangla ati chuan jaw chuan kinjin khan soi na yemni alo ti ngale shiu chuan ngai to lutuk cheya ati sep ringota jaw chuan ani nang min ngai to ve em nge min khongai zok ti ya zo chuan shiu chuan a engama chu anilaw ka soi tuang khan ka ru le che ati
zau chuan chia le tha chu I hre ve ni hi alo ti a hriu chuan dik tak chuan nang le ke hi kanin ang deuh chung ko anuam kan ti lo ve ve voi khat chu kanu hne na chang kong sang sangin a hmangai na le ngai sakna ka don theinan ka ngin to ma se a chan na chu angai reng chu wang chuan nga tan ma ngai lo ka tum to a heng boy na hi ka ching fel thei lo ani chuan sha lo der mai hi a tha zawk a ti a zau chuan yo chung kwa ikal san theinan pasal nei kha kong om chhun ti na ani em alo ti chuan hriu chuan jangji yan hi nei lo wilang chuan be chenga hian thlamang takin ka om thei lawang yo chung kwa po hi ka kal san thei lawang a ti le sap zau chuan chuti chu jangji yan hian marun la in I thlang ta a ti chuan hriu chuan thurol pui ta na tha ema a ti a zau chuan khati laia I thlan tur kha ke hi lo ni ta ila min thlang ve angem ti ya zo chuan hriu chuan soi mai tur a shelawa zau chuan ka fiam thu ni kha thil hi ila thu tak thei lu tuka ti in hoi son da ya hriu chuan zan lai ni to an zo che pang a ti ta ringot nakina chuan an ru ma le tin jang chu alo le let lawa mu hil der le ngalin re lawa jang po thom dim tak chuan a ron mu a hriu chuan lo ko in du tak iwa vot ve I chua kem ni alo ti vel jang chuan tui le tura a chwa thu a soi chuan hriu chuan kal kwal vel ka chak e khwa awar to ni hi ati chuan jang zan mu bok si lo chuan ni zan ka mu thalo lu tuka lo vakal maila ti in a ham bai bai hriu chuan sha thiam mel tak chuan mu hadam tura ti in a thawa pon lama a camera kam ruk te kha wala in a pasal te che dan chu en ngala chuti lai chuan zau chuan ron taxi ni in chen na in a hmong turi ngai to to em a ti chuan hriu chuan ka boy na tur ni chu ti in a chang le ta zau chuan jangji yanin a kal tir phalo che chuan kal san har don ania boy ni thleng thei tur te chu a ron soi zui boka hriu ning lu tuk chuan block makin tuna chen le lo turin min ti ve lamo ka ti boy chei hlawem ni a ti zui sapa le lama zau chuan a reply hun lo ngakin min reply lo ve lamo ti ya byak le tum chuan atlang thei talawa chuta anu in ron ko lin a mania a pai na ti dan chung chang vel kha ngai dam ron dil sakin apa chan pa fanu be chinga omnen in mutam tur le atuk maya banket party a kal dun tur chuan a shil zui banket party zan lo thlengin hriu te nu pa po an lo thleng ve che a jangin midanga biak lai chuan hriu po ki tang nen in mu in an hlim hle a ki tang chuan ka blinded nen kan lo kala ka pa in atilui tlata ati chuan hriu chuan enge an alo ti wat ki tang la chuan ka du song ani lo belpa ka nei alom ati a chuta jang chu va melin mi hmuah chuan nupa in hmangai tak in ang hle mai I camera thu ro chu a shelo mo ti su su in jang pon an lam ron pana hriu chuan lo kwa pa in ki tang I blinded nen in lo kalami kha khonge oma ti in a hoi kwal chuan an pi a kin ja chuan min zong em ni ti in an lam chu a ron pana hriu chu zalo taka chen sakin a ril ru chuan shen ki tang pasal tu ra an ti chu kin jaw hi mo a tinwa nwa jang la chuan avati sia ve nakina in mu khom huna po ki tang hi alo tel ve theyanga kanin shesa thawa alo ti chuan kin jaw chuan Nyanglu bing nen chale tur khan min ti ani lom ni alo ti nga la jang chuan angkal kinin a thlan sak to chesia kalo soi boy lawang a ti a ki tang chuan thil ei pui tan hriu chu so min a hrai sang ta dai ankal shan nu chuan ki tang chuan tuna jangji yanin linglu bin a soi kha kin jaw bel nu hlui ani em a ti chuan hriu chuan voi kha cha kala mu a anin kara enge thleng ka shelo a ti maya ki tang chuan ani tuna hian kin jaw hian bel nu nei em a ti le chuan a sha lo thu in a changa ki tang chuan kapa mutir turin bel nu anei ti fin fianna kamamu a ti le ngala chutia an ti lai chuan jaw chuan lo mel ringin jang chuan ien uluk hle mai I ngai ven dewem ni a ti a jaw chuan a ngai ven thu a soi chuan jang chuan a that chu I ngai vena angkal kinin adu pui bok che a kanu pui chan chaber ani boka
ini nei huna kan chuak ho theyanga ati chuan rau chuan min ngai ven lo mai theya sin ti in siu chu amela jang chuan ani theidona mi nang ang mi ler lutukin idu song tak I hmu a nakina kanu puinen in bia ula ki tang chan chin chu a shedon lutuk ati chuan rau chuan inu puine na in biak mo ka thlemi hlau lewem ni ati vela ma se jang chuan ngai poi mo lem lawin ko la donga jawin thil thlenga omem ati chuan jang chuan o jangwen chunga engemaw a thlenga kakal nga la ngai thil min ti saklok ro ti in siu telama chuan akal pui nga la siu hne na chuan lo farma ti tur poimo thuta kin jaw hian a hrai ho mayang che ati taringota siwin lo hnia la tum chuan kin tang chuan kalbautir te zan ina kabel pa ka hmu anga yania alo ti veli a siwin thila soima chuan jaw chuan a thla ho tur thu chu alo soi nga la in ko tan thlen chuan siu chuak tur chu jaw chuan kar kong khar kalin sit nung lama chulu tin tinge min bloka ati siu chuan ka blok cha chuan ka blok che ani mai a chan ka nei kheranga yem ni ati a jaw chuan angong vela ki small molin zan in khan in a lutuk min blokin min thlemi tum reng wanga ti ini blok ai chuan I chung lama oma thi ka du zok ati le chuan siu chuan iam ni ti in a benga jawla chuan min benga o ti na a ka nga yang ti in du tho tak chuan a fop kwala siu chuan nem sunin hetiang thili ti hi jangji ya in a sha chhoi hlau lewem ni ati a jaw chuan tinge sha chwa chuan I chen theilo I hlawem ni lungai su zan in chuan aron ho lawang ti in chung thlang chuan an du tho dun hle a zingdar thuma chuan siu chu ama a thu in kin jaw hi control har box ya hetianga ka ompui renga ni chuan kanin chena tur hi a boy pha thei tlat ti in ngai to a jawin ba zo ron lu tin engthil ngei ti aron ti chuan siu chuan ama a chi set pe kha a peleta jaw chuan engi omsia lo ti nga lin siu chuan kanin chen huna ka ti boy lawang che ilaka hian feelings ka nei lo voi khat ma in muto lawang ati chuan jaw chulung oi lawin ani chuan tu na mi kha engi omsia a top na mo ati a siu chuan ingai dan dan in ngai ro I intify zo chuan I chuak mai don ya kan top ti in kalatuma jaw chuan a thlonin min mangem ni ati le chuan siu chuan man chemo nang hian min mut puya engmai chan lo ani em kin jaw puitling kan ni a za omna nei ve ro ti in chuak tur chuan ati zuya ma se jaw chuan sofa anemin kha mi te nom jangji yan ang tura khan min nga yem ni I du du huna pai bo mai thei angin mo siu I wo yem chu ka shelawa ma se idam chungin inin chen theilo nan ka che theiania ati chuan siu chuan ril ru chuan jaw chu ti lui chi ani shilo ti le engpo ati thei ti ngai to in acha e ani chuan I du danin kan kalang top I du huna kan to pang ati ta a ma se jaw chuan min ti lom na na I pasal laka I chikman angkha mangve su atlai lutukang eng angmi nge ini ka sheto ati chuan siu chuan eng angmi nge kani apoi mo emni I du angai renga lom ati leta jaw chuan I feelings hi katan chuan apoi mo ber ati chuan siu la chuan mei chedang laka I chikman angkha chu kalaka athok ve lawang keipon eng angmi nge ini ka sia ti in anuya jaw chuan boina hi I chau anikem I laka hian luanglem tak tak ta ila thil thei ani em ati chuan siu chunu yin I in rin tok na ang hi ka nei ve lo ati a jaw chuan adike nang ang mani ni na sia ang hi ka du ti in a thu thla a ma se kei chu nang ma ang lo takin kalaka swal thiam deuh te hi ka hnai sau zel ma se kalaka an tha thau viau chuan ka hnevat mai thei ati chuan siu chuan I in sha chang hle mai alo ti sepa jaw chuan mei chenun rong takini voi tam tak kan muduna kalaka engma I feel lawania ti in atu khuma wanin nai taka anin mela chuta kol dongin mei che pakhat hian ji adam lo thu soin chantur chuan ron shila jaw chuan ka kalangai min an blokang che ti yaki sin a chwa san zui
Anuwa chuan local tu le mi panau pangji ji chu avalama kara anlu lai chuan an pia chang tu emo hian thla alo lak ruk saka atuk lama chuan shiu le ki tang chu in hmule in chen na le kha po an pe fel to a shiu in paper en lai chuan ki tang chuan message dongin a aw hlua ya shiu chu mu ve nga lin a maza na kin jaw te thla lo la tu kha ki tang mi roi alo ni a ki tang chuan arukin son alo nei ring ani kha ati a shiu chuan thalak chu en chang dewin aril ru chuan ni zana man mo taka akal chan kha amak lawe ti in zan lama an thil soite ngai to le tin jangji yan anga miten omve thawalo ni hi ati zui sep zan lo thlengin jang lo ho chuan a ho ve li a shiuin lo mak lo chu makati ril ru hle a kau po chuan chang tu an om lo lut phei zelin dokan kila shiu chu lo thu in jang chuan dutak voina thil thlenga omem ni ti in min lo chhon lawa ti a khoi tum chuan shiu chu alo hoi sona jang chu a ma a thu thla in yo chung kwa in an lo ti boi le che em ni lungai su I pasal ka oma engtin ma anti lawang che a ti chuan shiu chuan angai lo ti makin in chena lekha chu a pe a jang chuan enge omsia tia mel nga lin shiu chuan in chena du thu chu asoya jang chuan in ngai to vungin tinge me shil lok na po omya lawa in chen idu ti swal ka nei yem ni ti in swal na nei lo ang mai chuan a zota shiu chuan abel nu ne na an thlak chu phorin engthil ngei ti ngai dan I nei mya lawa mo ati a jangin thlala ka mu chuan ngai dam ding nga lin ka inveng man lawani chance voi khat min pele sham ro ka tia ma che a thleng to ngai mya lawang ti ina nge na ma se shiu chuan boi nei nei lo chuan kho ngai in sign ro naktu ka in chen na kan ti fel don ya alo ti maka janglung oi lo chuan chelin min chen chuan engthil nge thleng don isha em khati lai khan nei lo che ila chu yo chung kwa khan an ati lai chuan kol dongin anu ICU wa thu chu an ron shela hospital an thlen chuan anu chungai to om lutuk ani to lawa beidong taka janga chut lai chuan shiu chuan in chen chung chang kha ka ngai to fel to ati chuan jang chuan tunang huna chu thil chu isoi nge nga yem ni ati a shiu chuan sign photla tun bo rak chung chu ibula omin I chung te laka ka zep thayang inwa chadeu huna kan sheu don nya atile a jang chuan sign du lo tai la engtin ati chuan shiu chuan ani chuan mi swal tak angin ka che ang I chung te an za om ema thil chen khathi chu soilan lawa thazok baka korta po kalila chak theina tur fin fianna ka nei cha a kanin kar hi che takin top lo se ka do ti ina shila jang chuan ani chuan amma a kalakai omdan zong kha lem chan vekem ni tia zo chuan shiu chuan lem ka changlo idu angin ka om mai ani ati chuan jang chuan engka du mo na chungchang ni lawin in nei na chungchang ani hi kan soi ani chuan thil pakhat ka zo tang che khati lai khan tinge pasala min nei thu dik ka shedu ati chuan shiu chuan katal chwa na mi chaber ini wanga ni ati a jang chuan ani nang hian min mangai ve em ti in azot le shiu chuan chumi than na chu itan apoi mo lo ati maka jang pon she thiamin acha e ka sainang kanwa zia deu huna adang chu kan ti fel don nya tun bo rak chung hi chu thil hi angai angin kal shi ro se ati a aril ru chuan shiu alo sha chen lo zia chu angai twa nakina chuan kin jaw porun kalin jang chu alo hne mol mola shiu chuan jang thil soi khangai twa le tin tun hun hi kin jaw no bo na hun cha ani tia ngai to in boina thleng lo ang chuan an lama pana du tak kanwa chadeu to thawa hola wachol hadam ro ti in do tak chuan ron be vel jang chuan tun nai chu I thok rim hle mai ti ya akwa chu jaw chuan mu shi om lo ti ru hle in re lo te chu in pui bula hian kalo omang inu en kol tur mi thiam chu alo kal che pa ati chuan jang chuan lom thu shilin akal sana an chudun nu chuan shiu chuan ka chen lo chu I lo boy na tur omem ni ti in zot let jaw chu ladana zong char char ani ber
mà se chao chuan chut na in jang ji yan hian nei le le nan che hian eng chik nge a man ka sha cha ka ni a ti a siu chuan azung bun lekin ke le jang ji yan te hi dan angin nu pa kan la ni kan boina a lawin ro tur hian eng dik na ngai nei ti in a zot le ta jaw chuan a tha e ti pa a abana mer sakin ani chuan chen su irai huna kong dang kan la zong the lom ti in a chai kwal vela chutia anom lai chu an chan pa pakhat hian lo mu in mak ti tak chuan kin jaw nang hi pona in belokang ti in a ko chhuak nga la tin a chan chaber jang ji yan nupui ani thu te le boina thleng thei thil te chu a shrila ma se jaw la chuan ming cha chu poi ti lo hle in si yu chu a du tak zet ti atilanga chutia anin belai chu an pe atang ji dam lo thu shil tu nu khan alo mu renga jaw chuan va mu in ti tur nei thu soin a chan pa chu akal sana chu nu chu va panin chu nu chuan chap chung hian ji adam lawa ti in fadang pile turin le apui na chu aron de le a chutia anin belai chu si yu chuan lo thlir rengin fadang nei mo khano pangkha kin jaw fa son alo ni tak tak ani mo ti in a ngai to a zana chuan jang nu chu ompuin jang alo le chuan alo mu thlu a jang chuan chol hadam tura shilin a chwa don chuan a pumna chhuakin a tlu chepa jang chuan chutirin chocolate hi a pe a siu po a zia pha deu chutia anom lai chu jaw chuan kongka chang lo thlir rengin jang chuan kin jaw ti ngei la let lawa a ti chuan ron lutin thil bai pui lai ka neya karun ngai ven lok chewani hi kalau ti boi chewa ka ti pal a ti nga zat siu chu thawin lawin beru ti in a chwa san zui dai jangin siu kalyam a thir reng lai chuan jaw chuan ti ngei mel chu in pui tha zia sha chhuakin in rem taka omle i du ti ne em ni ti in a zota jang chuan thil min ti sakta che tun na hian siu hian mi padang a mu em ti min lo chui sakte a ti chuan jaw chu nu yin nga ti te thut nge in pui hi ring veu chin ani lom ni a ti a jang chuan in chena du ti a soi ni kha kanu ICU alu ni che anya a ti chuan irem ti em alo ti ngala jang bok chuan o in chena soi ma kha chuan kalau sha chiang e mokatia mase kalau sha chan lo za ka sha chwa ka a ti le a jaw chuan engtia ti ngei tum a ti chuan jang chuan nei let le ka tuma ti in jaw chuan ani ti nge chenirem ti si ti le in jang chuan hetia ka chel be reng chuan min hwat pha mai mu hi a khongai thlak ve lu to ka sin min chen chuan yo chung kwa hian anom tir mai don lawa ama thuwa ka kaltir ni chuan ama angin andu dana ti kwal the ani le dona ati chuan jaw chuan ngai ven hle in ano pan line har san a to kem ni ti in alo zota jang chuan nupui pa ni na ni turin anu khan yo chung kwa aneya ani shwai lu telve kha enge ni ya irin midang in chunga chen chu anun kha anwam ngai lawa e tur chale mun na chapo ane ngai lau ti ya shil chuan jaw chu a ril ro lo na hle ti a shiat nakina chuan kol mangin siu no pan la chan chin chui tur chuan na ti ngala ni liamin jaw chuan siu nun lo shom chin zia te chungai to in she oma ti hle a ami tir chuan a thil chui chhuat te ron mu in jawin siu no pan la thlak te en chuan a ril ru na lu tuk chu a in se ru ngot ngota chuta ling bok chuan siuin ramdang kal tuma visa a boy puina vel chu a mu tir le a jaw chuan tinge southern lam hlir ani ti in ama a siuin boina hi kan chin fel theilo chuan ngoi bo san mai tur ti ya alo soi khangai to chuakin jangjian hne na million thum chau adil po kha alo mak lowe in chen nuwa yo chung kwanen anin somna ti cha ramdanga atum wanga ni don hi ma se tingi aram thlan ho hi mun lo hlir ani le thi na pan ang mai ani ti in thilangai to kwala mithi angmain aming chena turpo ngatan ma angai lawa atile a aril ru chu anna hle chuta shiu chu kolin a omna akal tur chuan a shil zuya nun hi lim omlo riawa ingai chuan I hlim na tur chu ka zon sakang che a ti sup nakina chuan shiu porun thlengin jaw chuan belt lo shen tir ngalin inti thoven theinan bangalon tur chuan a shila shiu chuan ka theilo lo ti in jaw chuan
banga kya ni London nge ichunga ka London ati chuan shiu chu alon le tange nge lon zelin ato pathen ma chuan a halutuk chu jaw ne na ka thei to lo min da thlaro ati a ma se jaw chuan a hnoi hi adu vek lo zwang thlatop ro ati a shiu la chuan iam ni lo ti in jaw chuan a in rin ma chuan shui chu potin shiu chu meddu pa chuan aron tla a chuta a thin ring chuan jaw chu a beng ta sok ma se jaw chu nui sukin a kis ngal ngonga shiu chu lo ta lin a tho haka jaw chuan tinge I lau nge thitur angin in nga yem ni ti ina zota shiu chuan ka lau thong lai thlir tu min pot thla a he hi mo hlo na tia I soi chu lo ti in jaw chuan I lau mo I lau po ka lo ring lawa ba ka engti khuna po thi thu thei turin in ring sa in ka shesia a te chuan shiu chuan min lo chuya mo kin jaw I huang chini pelania kan pani hi chuan kan top to ti makin kalati a ti chuan shiu chu hoile du lawin har sa ti tak chuan a chuak loi ta thawa jaw ri runa lutuk chuan a tha e kal lo turin ka chel thei lo che ani hi ti sepin a chapa alandan chuan kalo du tak tak man to che ani hi ti le in chutia aril runat lai chuan a ma a mei chha bokha nun ko le in ji chu alung thlak thei tu an om lo thu soin fadang petur chuan aron ngen li a pelvek thu soin akal san zuya pon lama chuan yo chuan lo ngak ringin inin chen fel to mo tingi engma min shil lo ti in lo man beta shiu chuan ishe to ni lom ni ti in tal chu atum yo chuan jang chenga karalin ron le do PhD po izom le theyang ipa angmi idu chin kha ti in a thlem le a shiu chuan tuna chuan ka du to lo ka na hi ka du tok bansan ka tum shi lo a ti le maka ma se yo chuan beidong du lawin a tha e kanor lui lawang che in company a karon invest a tuna chang chuan ni tin karon mu thei to ang che a ti le shiu chuan mel romin a tha e ti in kal san zui maka kitang apartment a in sonin kitang chuan an company ya yo local vel chu a hlo thon pui hle a shiu chuan ni tin ron kala ramdang kal katum ti hi a she tur ani lo chuan ka kal thei lawang ati a kitang chuan thalia ikal to a chanu kal bo tur chu shom ti hle in lama kal lo chan tur te tu ma an om lawem ni ati chuan shiu chuan jaw chungai to chuakin kal du lo ma ila ka kal thawangai ati sep lelama jangril runa chu klapa zu lo in vaka a chan te chuan I thiam lo vekani le lo lang chuan shiu hian a chen mya lawang che ti in an lo hawa jang chuan a mangai zia te chu soin a in le don chia tia jaw chuan ron chu sakin a in tamak jangril runa thu an lo shil chuan keipo hnol ka ni ve tho ati a chuta jang chu chapin kanai le turani ti dan min ngai to puiru ati chuan pakha chuan mei chha te chu ti lung oyan ol lutuk pangpar pero alo ti chuan jaw chuan pangpar allergy nei alo ti a thil dang an soi le po chuan alo soi sel zela pakhatini yo jawu in shiu te company a invest thu alo soi chuan jang le jaw te chu an lo thin rim ngal jaw chuan he mi te pani hi ka mei chia an lo du ve a in pani hian ka in ti boi tir don cheu ti ril ru in jang ne na chuan yo po in shiu na tho na a awa in role ni chuan nang po I thei ve ti in a fui ta keu shiu na tho na chuan jang chu local ta nge in an po chuan in me sha tir na te na in an company a aron invest thu te chu aron shila an pahnia in betura an kal san nu chuan jang chuan lunch ai puya asoma shiu chuan ti tur danga nei thu soin soi tur danga nei chuan soi mai tur chuan a shila jang chuan yo jawu nen investor ve kanya ani po I phal chuan kei po I phal ve mai lawem ni ati a shiu chuan ngati te thut nge kan company ya I lo invest a tinge ani chu el I tum chan ti ina sota jang chuan akuta wanin sha chan le zwal che ka du mai chawani ati chuan shiu chuan aku chu let vatin jang chuan hun chadang min pele shamro ti ya angen lai chuan yo le jaw lo kalin a thei lo thu aron soya
an bulan ron thlen chuan chau chuan avamak ve vo in chu Mr. Yonen thil ein kan chhuaka tan hmel shat kan hmu hlau mai ti ya mel kwalin jang hne na chuan jian nangni hi in thale to nge in nei thatle in tum deuim ni ati chuan yo chuan anin chen dai to lauti in siu alama po hnai pa chuan yu hi kata ani to tuna chang chuan lauti boy to su ti in jang chu a shila chuta jawla chuan itamo ani chuan Mr. Yo hian nei tum ti na ani chu ti in jang chu amela atum dan ang takin jang chuan yo jawu wang hian min chenamo ti in a zot ngal yo chuan inung changte nom tak wang khan a chen che tuna athil ti hi lo boy na tur om ve lo alo ti a jang thin rim chuan nek chorin anin swal chu ani ngal mai chutia anin swalai chuan jaw chuan siu chu alama putna yin siu chuan ka shelo emo itm ni yo jawu hi heta ikawa ate chuan jaw chuan o ka kaw mangai na lama in mel mate kanin ko chhuaka a chhai ti em ati vela siu chuan tingi ahma khan iswal thiam zia hi kalo shat lo thei ati a jang te in swal chu melin jaw chuan police ko lo chuan thi thlengin anin swal du ang ati le siu chuan police chu akol tangi nge an man nu chuan jaw chuan thil thata ka ti sak chi a engtin nge lom thu min shel don ati siu chuan engtin nge min pui lo ti le tin jaw chuan I pasal hlui lak tak lo tak le I unaw pa atak kha in swal tirin look apa thlakhat vel an tanga nga chumi chung chuan nang le ke hian hun nom tak kan lo mang du na nga ati chuan siu chuan amel renga jaw bok chuan tinge khatia I pasal mel renga ka chelo zwalem ni ati le vela siu chuan me chidang ang main thil iti kwalin ka sia ati a jaw chuan me chidang ni ka du lo chu wang chuan engtika nge ke hi ni na pa nga min pek ve don ati la chuan siu chuan message dongin anu chuan tinge jawu kha jiya nen anin swala ti in siu thiam lawa chuan ron pu jawu chuan angai sak wanga ni thu le lo ngai ven chatur chuan ati a siu ri ru chuna in hun lam to angai to a sinin thlakin siu chu anu chuan thom hnu tak sakhu lutuk a hak ta wang chuan jawu a hip theilo thu le mutpui du chuan lom taka lo pom mai tur chuan lo zela tun sin lo lang le in chung thil ri ru na taka angai to veng veng lai chuan jaw chuan phone chu lak sakin siu ti boy to lo turin voice message a thona chuta block sak ngalin siu chu thil ei pui tur a somin a swai ta ngal amunan thlen chuan jaw chuan ti hlim tumin ei tur tam taka ordera siu chuan iam ni tinge wacha hnem em ve ati a jaw chuan isha thiam mai lowem ni ka chhai che ani hi ati a chuta ipuma thalo sia ti in urich acha sak thu a soi chuan siu chuan engtinge kapuma thalo ti isha ti in a zot jawla chuan ichi pachanga ikeler thleng hian shat lo kana yem ni alo ti siu chuan wang ti sha in akera sakin jaw chuan acha shenki tang mi shilania atili a siu chuan ril ru chuan thil haulam takania alo sherenga kumni chung jangji yan kha kanaya mase pum chalo kanai ti a shelawanya a thlak le mai ti inangai to a ti pa thila nei don chuan jaw chu me chenu bokhan ron ko le in a betho ma sha chuan siu chu har chhuakin ril runa tak chuan jaw sha lo hlan chuan a chhuak ta dai jaw kol mang zo ron le chuan siu omna azot ngala akal to thuan shil chuan jaw chuan he me cha hi tinge avo em mai le a ti sup siu chu in thlengin ki tang ril runa le tuka chapa mu chuan apan ngal wata ki tang chuan a bel pai na ler san thu soin a cha zom le siu chuan hnem zuin mi pa le hmangai na anma mo lo thu soin anin hnem to na ni liamin siu po anna changbangin a holama restaurant chung kwa birthday lo mek a mu chuan anu le pa te ni na birthday hlim taka anlom lai ngai to chhuakin vo in hi ka birthday lo ni ve ringa ti in van lama hoya lungai le mal taka a om lai chuan jaw lo kalin engthil ngei en ti in ron pan na ya siu bung roken mu chuan I che rang hle mai I bang fel to ani mo
iban nuwa iti tur ingai tua tu em na zon sak tur che in min du em ati a shiu chuan chang lawa kal san mo etum chu jaw chuan chelin kalau ke ngang ti in a bungra chu a ken saka khwa hi a vot reuh hle mai ati chuan shiu chuan a kut tilumin a beng chu a huplum saka jaw chuan ka bengi tilum chuan ka tak sadang po min tilum sak theyem ati shiu chuan ril ru in ka pian chamal taka man ai chuan kin jaw bula man hi a zia zo kang ti angai to in jaw chu a zui ho a in an thlen ra chuan shiu chuan a kora phel ngal mop mopa ma se a hoi chwa chuan jaw chuan a pian chamatan alo surprise a pangpar le thil pe ka hmu chuan shiu chuan makti taka melin engtin nge sha ti in a zota jaw chuan ibula ka om tama I birthday po ka sha lo chuan omzia omnang tia a chan chuan shiu chuan hlim veng vengin pangpar chu a khoya en chiangin kuta siamani hi ti in jaw chu amel jaw chuan keima siamani hi siama har reu khop mai alo ti chuan shiu ril ru chu a ne hle a soitur shelowa angoi reng ta ka chuan jaw chuan a chala fopin I pian cham lom na ma sabera thil dang dai takati sak che a min she ve renga ngem ati a shiu chunui sakin hetiang hi midang tan iti sak nga yem ti ina zota jaw chuan pangpar chu ka pe ve na sa ma se keima ngein ka siam chu dong ma saberi ni tia chan chuan shiu hlim lai box si chuan thil pek chu en kwal taringota box pakhata lekha bu mu chuan en chiang vatin ma na apa lekha bu zia na hnung ber lo ni in ka zong na slutuk khongei mu ti in a zot nga la jaw chuan ikuta om to a chu chu apoi mo lo ti in a chang shiu win lom thua shil chuan jaw chuan engtin nge iti len don alo ti li a shiu chuan mutpui dwa nga in a ke kor phel sakatum ma se jaw chuan engthil nge ti kis min pe tur ra ka nga ya khoila nge ki si du a alo ti ta zo ka shiu chuan a mu ya chuan a kis jaw chuan a kek siam chu mu ti rin shiu chuan hei po hi siam thoyam ni a ti a jaw chuan phur deuh hian engtin nge shat a ti ngal shiu chuan a chan chu a moi lo ema ti in a chhai vela a ei don chuan jaw chuan wish siam turin lo ti a shiu chuan tlang takaram danga kal theinan le jaw a hlim reng theinan a dila hlim dun hle in thalhel tak chuan hunan mang du na nakina chuan jaw chuan min du nge du lo ti in a zota shiu win a me reng wang chuan ka du chi a nangpon min du ti ka sia a ti le shiu chunui sukin ka du lo che a ti chuan jaw chuan min du lo chuan tingi kha thil kha iti si a ti a shiu chuan kan mun dun wang khan ka du che ti na ani hleinem a ti chuan jaw chuan ka tak sai du na po hi in du na chi khat ani thawalom poi ka ti lo a ti a ma se a hnuwa ka bulai om du em tuna ka zona hi min chang ro po ka ti lo I boina zong zong ka chin fel vek nuwa jangjian chung chang ingai to pon ka boi puyang a ti le a shiu chuan ama chawani lo alo ti chuan yo jawu po lunga su boina atlen to lawang che yo chung kwa ka tlak cha tir don boina turanga viawang a ti le chuan shiu chuan amel ngala jaw bok chuan kabulai om du nge du law ka ti tak takanya kan kong dal tu zong zong chu amal te te in ka ching fel ve kang a ti le a shiu chu in ngai to in jaw chuan ka ti lui lawang che vu in changoi ringin I chan na kalo nga kang tun lai ka bai do na company le hospital ka carton renga nga ya in ngai to na hun inga a ti chuan shiu chu tholwa in jaw chunga chu in hospital no pangkha tu fa nge ti in a zo tange nge a jaw chu nuin min zo tange nge e shon king tang chong thei zia ngai to in engwangin nge a shil lawang che ma se ka shil lo che chan chu nangma nge in min zo hun ka nga ka min ngai ven hun ka nga ka a ti chuan shiu chuan no pangkha tu fa nge a ti le a jaw chuan ka fa ni lo ka u nau pa anya a ti chuan shiu chu zalo takin alo nuya jaw chuan tinge min oi lo bem ni a ti shiu chuan mite nomini hi izep lo ve ngot mai a ti a jaw chuan ka chat lo wang hian ka te nom ti na em ni ti in a pot na ye
ikal lo the ngem katan omro ti ina nge na ma se shiu chuan ka ti pal tuna she chuan I chhana du ka pe thei lo che a ti jaw chuan ko la donga reilo te ya an ina va thlen chuan me chanu khalo omin kin jawin a ko le chan du lo wanga thin rimin kin jaw chung te alo va mu hi alo ni jaw pa chuan thin rim de wan na wa lo vom suin eng thil ngai ti hi isha em so ni thla ka mo nangma wang hian ka ping cheta ni hi ti in ku thla ka tuma ma se anu chuan lo dangin kin jaw no pangchung chang hi tingi engma min shil lo ati veli a jaw chuan ka fa pa mo tiya anui sok chuan apa chuan alanui ngama mo tiya bengin hetiang ani ta ka chuan PR department lama ini nei na tur pang turin press conference ka wanga yani ati a jaw chuan if pa har chwa chuan press conference chu I kaudonia ti in a chang apa thin rim le tuk chuan fa palak tak lo tu nang huna po hian I una pa chu ila pu chedu amo ti ina an khum le a jaw chuan min oi lo chuan DNA test in nei thealom ti chuan I mita fa pacha le thu oi tak chuan kumsom ni ani lain zirlai mei chia a khoi chia ti I muthia mang a ti let ve mak chuta mei chenu kha lo in roi vatin test chu nei ngai lo no pang hi kinin fa nge yani ma se pasla ka nei do chu kin jaw zo ka ni a chan chu ji hian veng him tu tur u naw pa amamo wanga ni vo ina ka local chan chu soipui tur cheu ni lawin shatir tur jok cheu na ni inrem ti lawani chuan kinin sona nei ti hi kapwang darang aron ti chuan jaw nu chuan an company stock atlak nyam lo hlau hle a apa chuan kar le hian mi pui ne na test result mu tirin ji hi ifa ani ti ipuangang he jing su nen inin nei hun tur kan rot ngal bokang ati chuan jaw chu thin rim ve ta in a theilo belnu ka nei ati a ma se apa chuan an company ming cha chu a hlau zo ka jaw chuan chu tiang chu I hlawangai lawang ani lo chuan naktuk hian shengling stock hi ka ti cheve kang ti yawawin a chhuak zui maka apa chuan kin jaw me che soi hi enge chanchin a ti ngal zat lela ma shiu chuan a thomno lo pek mekin a plan ticket en chuan jawin kal lo tur angen lai khangai to chhuakin engtin nge kumtam tak ka lo tum to chu ama wang hian ka ban san theyang ti in angai to a chuti lai chuan a pumna ron chhuak thutin ni kho shelawa a ma chuan tu emo a kol man lawa nakina chuan hospital a jaw hian shiu ron har hun chu alo nga ka alo mu thulop lop shiu lo har chuan do takin alo bai pui nga sok soka shiu chuan makti taka melin tingi hetai ati a jaw chuan miron ko khan engmai soi si lawa ti chuan I chen na karun pan nga la ti chuan chwa tai lo le jeng kha ka mu a ti ina shil an soi dan chuan mi an chunga thil a thlen hian an ngai to ma sak ber chu an mangai ber te an ni an tia miron ko sia min mangai ber ka ni ti na em ni a ti le chuan shiu chu alo lai hle a jaw chuan apur siam sak chu a ber chuan shiu chuan lom thu a shil jawin lom thu soinan case turin alo ti le chuan shiwin a case chuan pon lama jang hian eng thil ngin ti kha ron ti in aron tlan luta thil omza zo chuan jaw chuan isha thiam mai lawem ni a ti jang la chuan kan nupui ni ti shiani lom ni a ti li a jaw chuan nupui hlui ti in shiu chu case tum le a ma se jang chuan lo potin jaw chuan boina inai chuan po na kanin bedonia shiu hian surgery anei zo che a hadam amamo ti in shiu chulungai lo tura shilin pon lama anin zui chhuaka jang chuan jaw chu nekin engtika chang khan nge ati jaw chuan zamya lo hian juni som panga zan khan a na changa ron sin ho kha me chedang ishwai ho ti a mu a ti chuan bara kalin kanin tong a ti re tangin ke hian ka zui ni ti in a shila jang chuan akora chamin mite nom tak angin I chong ti in sha em ati chuan jaw chuan ani chuan me chedang yom pui lai khan boina hi ingai to em ati let ve ta maka jang chuan ti nge a inglai hi ngei du nupui nei tu mem shero ka shilang che nupui nei tumna I nei lo chuan top san nga lang che ati chuan jaw chuan in nei na hi atan charity angin soilek su
in nei le nei lo chu a thut luk na ani ati ta mak jang chuan alaka hian I thu takem ni ati chuan jaw chuan I a hle mai I hma a hian inupui hlui ka hmangai thu soi turin min du em ni nangma kha in en chiang ro siu hi I hmangai tak tak lo ranti boy to suang che ani lo chuan ka thil ti thei chu I shat kha ti in a shila jang chuan yo chung ko tlak chat chan kha ATM ni lo ti in jaw chuan voi khat ka shil ang che siu pasal hlui anga thu oi taka omin zang na dom na ka pe che emo siu khove la chang hian I bo mak zo kang ti awin akal san zuya siu bula ale chuan jang nek na pem chu in la nau te deuh hian he I pasal hlui min nek na hi ti in a zwal kau vela siu chuan I chan tur ve renga ngai ro alo ti chuan jaw chuan ke mi pa chelo hi ka mai hetia chuan tu ma min du to don lo ati vela siu chuan lungai su liampo ni la email tha thawalom me che tam tak to taka en kol tur che an tamalom alo ti chuan jaw chuan midang ka du lo nangma chau ka du siu tu na chuan yo chung ko an ta che to a jang ji yan pon ati boy to lo bokang chenga kabula chu ingai to eme ino pan la ya ti du da na I tor zong zong te le in nei na a bum I to na te hi mi pa wanga thleng vek ani a min hmangai ngal turin ka phut lo che ma se thil pakhat ka ngen du che hun re lo te tal hun min pe thei angem I laka hian ka thu tak tak zet ani ti in a nge na siu pon rem ti in abu ta ngata nakina chuan doctor in ron check in a thatto thu so in jaw chu inupui ingai sak box sia abulai renga awa nei hle mai ati chuan jaw chuan awa nei sok thu lo shilin doctor chwa nu chuan jaw chuan siu mu hil chu thlirin abula oma ka san lo tur chuan angen mol mola chuta siu chuan message dongin ramdanga kal hun tur chung chang ti jawin a mu chuan a mel danglam ngalin room chu a chwa sana zana siu chu lo harin jaw mu lo wang chuan a zong ngal jaw chu pon lama thil tam tak ngai to in a lo dinga siu chuan enge hetai ti ka zong na sali tok che a ti chuan jaw chuan min ka san chu itum ta thawa adikem ti in message kha a mu a siu chuan tuna engki mi she to a ti in phone lak saka jaw re runa chuan thinlung nei ve em I thinlung kha lung anga sakpo ni se chete ta la ka ti lum ve kalo be se ya ti in a chap siu chuan a tir tang chu tiang mishing chu alom ka ni ti in a changa jaw chuan a tha e ka be se na mai mai ani hi idanglam ka ringa nupui nei po ni ila engatan ma iti chuang lawang adikem tile in ain hum ru fan fana siu chuan lo mel zokin jaw bok chuan kapa in kar leya heji shu nei turin min du a itan beilet katuma mase tuna chuan rem ka ti angai ta ni hi ati siu rilu chuna hle ma se ati langam lawa arilu chuan in kobrem tura duan kan ni lo ati sep jaw bok chuan kar khatalo oma in chhira omi du ni chuan in nei na hi ka ti to pang kin chung kwa hi ka du lo ming chat poi ti na ka nei lo engma du ka nei lo ibula chau ka du ti yangen po chuan siu chuan har sa ti tak chung chuan lim taka nupui nei turin a cha a jaw chuan inun rong hle mai ti in kal san siu chu hoile tin aril runna chu a chapa jaw chel ngam lo chan po Mr. Kinin jaw chu kal san turin alo nge na siu chuan ama wanga jaw ming chat adu lo wangin har sa ti tak chungin akal san anga ya azin hun lo thlengin kin tang nen chuan anin tha a kin tang chuan ramdang chu a hlo oma sin in en kol tha ang che ti cha in a chapura siu chuan a thatur thu shilin ki tang chuan ni e ifinga jangji yan le yoju miten nom pani te kha ikal san theya abikin kha kin jaw mile lutuk po kha chatakin ikal san thei boka ati chuan siu chuan kin jaw nen kan chen chin engtin nge sha ti in mak ti deuh chuan a zot ki tang chuan kalaka zep itu memni in pani chan chin hi North City khopui hian an sheveka lom mi padang ti ya an kau poi ti na po anei lo anol chung chepon bara ni tin achap chinan tia yu engtin nge chu tianga om tur chuan isiam thei bi ka ti in vo in hi kin jaw te in nei nian ya
i kalma in iwa mudon lo tak takem ni ati chuan shiu chuan ti boi lo hi a thazok ti in akala taxi a chuan shi oma tilituk chu a chap hluam hluama chuti la chuan taxi chu chhia in driver chuan taxi dang zong mai tur chuan alo shil kawng kal lai chuan Peter pangpar zuar hian pangpar run pe in alungai hmelsia iriru ana emni ti in chutia i thin lungin a du vial chuan va zui ta che ti a fuin a pangpar pekin entir po in chhir lo turin ti in mishing te hian kanin chhir le na turin thutluk na kan siam tur ani lo ti a shila a kalsan shiu chuan in chhir lo tur ti chuak sepin jaw thu soi ngai to leta le lama in nei na hun chu lo mangin mi khwal te chuan tinge maunu hi kan va mulo ve ti in an lo songa jaw la chuan a boi thu a soi maya mi khwal te chuan mangnu lo shwai chuak mai tur chuan an lo ti le a chuta a thianpa lo kalin a hun to don ania tinge he ji shu hi alo le chwa lo a ti chuan jaw chuan ngai sam deuh hian a kal khum thu a soya a thianpa chuan ani chuan tinge in nei na i hwai hosia a ti le chuan jaw chuan heti hian vo in chu mopa cha ka mangnu alo kal lo a ti le maka chuta aswa hle mai alo kal me alawa ti in a phun nuan no a chuti lai chuan shiu chumo kornen ron lu tin king jaw a ma a ithu min tiam kha ala remem aron ti a chu vele king jaw chuan hlim takin apan ngal in ma chonin shiu chuan engtin ni kalokal don ti chan em thei a ti a jaw chuan ka chiang lo ma se ti in thlona ticket hi alo phora ilokal chuan kanin neyanga ilokal lo ero chuan zong tur che in karon thlok ve nga lang ti in ati re tangin kalbo tir chu alo tum me alo hi alo ni a top ta